chuan buk pakhat a khawm hming leh a veng hming leh a buk hming thuk thlet chumi khawah chuan ka kal ve a amaw inbual an bathroom ah zan dar khat vel inbual thin an fiah dawn ani thil a inbual zo hin engemaw tal hi a hnu chhiah zia an ti leh ngala kal chin ang hming rik ve lung lung ka tum lawa ram moi pawh ni se an ping a var ve tho awangin eng hi chu a lo theih lawa lo hmuh ve ngai wang khan hei thing lian lian an ti chu a lo lang ta kal zelang okay khi ta poken pu ka lo lang than ta ni ki thom ni om tak chu ame kal zelang chu tui in lei ri sur sur thom chu lo lang ta a lo ri than ta e kal zelang ram hoi hian eng an lau lo an ti zet an ti te tlat chu chu wangin eng kan op lawang so chuan bathroom chu ama ma se so bathroom an ti le ma bang po nei lawa in bual an om to lawa ni so ma se kan kalang eng ama tala nu chia an tia katilaya kan omin omem inom chuan local son hlek sum cheu karon kal do ne takena lu duk zoi mai tu kan khi phei khawat kan san so hot maya tingi o anin man tum na kala thil nu chi polo lang e a thil nu chi pu focus sinang miang marcha noli tingani ngai tur ni alo dani ko awan ti tharo si ve